kami momak he thil hi higher secondary school kan kalnaya kan thian pa pakhat lalliman athil ton min shilania lo omle danglam takni lem lo ma se ka hanta lang ve te ang tin ngai thla kanum joknan keman ka tonangin karon soi mai donani kum sang ni pariat kum khania kum top lamania kan khuwa hian sabatlan chi pangpar lam he tam khop maya tharon sik chho hi chuan tlaizong koi thuang chongtlai ti te hanon par choba thangkam thiam debin koi thuang thang thlengin an homa thangkam thiam wak lovin tlaizong le chongtlai kan chang ve thunga baka chongtlai le tlaizong hi chu akung hi alo lian de bok nen thang thleng hankam nan wak na chi hani lem lo shim bok thang thlenga ok the de ho chuan nilenga an vil pe phei chuan somli somnga don te hanok thina aruk tak chuan kod ve thin khup mai khati lai kha chuan sawa ve nan erkan te kan mang ve wak ngai lova sawa khan minatam ne ve em bokani sikul kan chol to nuwa hian ni khat chu ke main bazar kai kong lama hian tlaizong par kan chang ve te ang tin sairo kherle sailum tam tok nen tuin tur botol te akran chung chuan kain hol chuak vea khati lai khan kumsom pathum mi vel kani ve to ome aram na tak tak kha chu kalakal ngam bik chi alova dai nai vela kha chuan mani hian kain hol chuak ve vo to ni ti chuan katlaizong chan tur mun chu ka zuk thleng ta ka chan tumna thingkung tak ka thlen ma tang chuan sawa no tlan tu ho chu ka perle kau thina chholring le awamoi doi thiam arpa le walte engten hano tlana perthak phei chu kan nei lova ti chuan an kal dar lai tak chuan ka chan tumna thinga chuan ka thu ta wang mai ni mishingin ka chang ti chu an thre nge alian de ho phei chu an ron fukai thadu bak lova ambul vela thinga chuan an sot thewa an thlok le dai thin anu dewa chuan chu tiang an ron omle chu kalo per pop mai thina kawa ne siamin chholring pani le wamoi pakhat chu ka per thave ter to mai ka chana tang point hun chu akal vele duai to chhun chu fa khun hani to omang tia chuan ka jun chuak chu ka chana tang chuan jun mai katuma kain phorpel trap tia chuan ka thlang deuh tang chuan patlingin on han thian khar ang hi oron thian ri chu ka hreta ni chu aram noi ngang ani bok nen kain phor tur po chu ka phuzuk maya thomom na lam chu ka bi zui ngala ka thlang dewa far chu lian vak lo din na bula chuan mi pakhat kordum ha police ke korang rong ha chuan milo thli reng mai chu ka zuk mutani kan khomi tuemo sawa ve thoni tura ka ngai kha niya chutianga karin lo tak mai ka zuk mu chu ka boi deu nu ni mai zon ka tum po chu ka hre chang to lova kain let ve ta tok maya dik tak chuan misualam thadu wak lawani karinga keila no pang mai kalani bok nen ka hlawani miran pan hnai wai chuan ka per po pang mole tiril ru ka putlai chuan chupa pui chu ang tawak wak maya akare zawlu tu kha makati kutum pani leng don chuna ang zo mai ni chu athori ku mai bok nen dik tak chuan ka hlaw to ni mishinga ni karina zong ta chu abo to miran pan hnai po ni se per tur ko om to lo shim bok karil ru chuan ka tong trai mol maya zep tur om lo ka hlaw hle mai karin lo deuh mai chuan engtin ming ti tum lo an yang chu ain hera thanglam panga chuan akal liam thada tai mai ni chu ton no ka ngai to le ta makati deuh mai chu khapa khan nima ton che temo nima kal ri mo kha ka hremi alawani chu no pang mai tuna tan chuan rap thla ka ti ve khop mai ka zun chuak te chu ka hre chang to lo reng akal liam nuwa chuan thinga tang chuan chukpa ngai pon ka chuk thei to lova azuanin ka zuang tha kholama chuan ka thei to ka chak chuan ka tlan che ho ta ni kong la kha kong pa ngai ni lo kong ru ang le kani bok nen nim siam le ling ro velin min lo kai ve chen bok nen ka korte chu a thlena sa khop maya in khatlen chuan ka chaw le ka dang ro lu tuk chu ka thori shok to ni berin ka ria
kanula chuan ka kortret vela mo chuan min lo la hau hret mai le ngal tlaya kapa bula asoi lea chuta chuan kapa bula chuan kami mu chung chang chu ka hril vea minoi lo sak viau karin te reng nen kapa chuan solai rama son mani nan wa kan wak ngai lo no pang phei chu kal karem ti hlei nei matia thil pakhat ka hre chuak zuk mai mana kan pian ve ma thil thleng to nia kapa te hian an soi ka hre pho to thina chu engdang ni lovin tlaizong ka chana rama hian kan khonu pani hi papal zong tur nan chuaka ani pani chu tlaya po an ron ho tak lawa chuan an kalna turam an hresa bok nen an chung ta chuan an wangai ventani zan khuan zon nuwa po an mu zo talowa he mi te pani hi ni zat an bo nuwa kho thelom tenen kanin rina kho thelom ram laman ul siam te nena an chuak ta hlol mai ni an mo nuwa hian an soidanin kong an bo ani ome chu kal zelin thelom rama chuan an wa chuak ta hlol mai lo ni an bo na hi ram hla ni lowa tlangwal chak thatan phei chuan minute somni kalvel chuania an bo naram le an mo naram na hi bo ruak me lang point an ladviu mai sia nutling thankin tu te po nei hial to an han bo ngut mai khachu khotlang makti le ti atling ve chiang ani lian tual tuna karon soi tur hi atong tu hi ka hretat lat lowa athu soi ka hriat angang te hi karon soi chhong mayanga milo hre thiam tho tura ingai te ang kum sang ni pathuma tanga sang ni pali chhovel khani ta in ka hria chuti lai chuan na tho bok hi ka nei lowa tho turam ma hian kain lo ve mai thina zan khachu ka mel hriat nai tak mai hian night bus sakhala zui turin miron soma hemizana hian passenger nei don lo thule bungruwa hlira phur tur thu min hril ngal boka ti chuan ke po chuan ka pe thu chuan ka lo chang ve maya champhai tangin zana kan chuaka passenger han biak turanom no bok nen driver seat bula chuan ka thu bea kan pani chuan kan ti thlabor bor mai chung te kan pel tha khuwa po kan pel thui ve viau to tia chuan kongsi ra chuan mi pano pang sikul bek akni om tak te hi akal thanak mai le a chuan du ve lo te khoilam pan tur nge ni ti te kan zo ta ani chuan tuipui khuwa kal tur ni thu te soya ani po churan chuang ve maya engma kan zo zui lem lo a mele om dana danglam na kan thlowa ke ni po kan ti le bor to tia chuan ka ba hoi phei ta kan mi pano pang phor chu aran lu tir ai khan alian tatlat mai ni chu mak chu ka ti viu maya engma phei jong ka soi chuak ta lem lo wani ka hoile ta kan ti san le maya driver bula po chuan engma kala soi du chuang lo koi ni thum vel kan tlan le tia chuan ka pa hoile le a chu kan mi phor chu night bus si chen do na lo ni to ni chu cheta po chuan engma kala soi du chuang lo wa kan tlan le deu tia chuan ka pa hoile le ta alu chuan bus seat chu alo pel zur to mai ni chu chuta je chuan makati in ka hlau to kherasin bus la chu chhuzong atla ne tilo chuan atlan chak thei der lo le ngala driver in enga tinge monile ati lai chuan kan mi pano pang phur chuan ka chhukanga are mayang aron ti tare wani chu heta ka wen le hi chuan mi pano pang kha lo ni le to a kong khara chuna chuka keini po chuan thil thleng chu apa ngai chi alo bok nen engzona ma kan zo to lowa a chuk phela kan han tlan le chu speed ba ngai thlap chuan kan tlan le thei da ni chu khami tuma kan ni phur kha ram huai te halo ni ngai ni chuan ram huai chu ka mu ve to chu ni phot mai ti na soi mi te mu thu tunami po hi mizoram kho chaklama papakhat me hol roina amunia a soi ka hria tangang hian kan soi veange me hol roin rama kariya ka ba bul mai son tlung chu ka kerpu ka chuta chuan me hol karwa bok shan sual lem lo chuan ka tham chu ka ring maya me hol tur thing te karem fel jana chuan son tlung bula chuan chhol buk ang lek hian buk ka zara hanun don hi a harlai berania athile thu thina wangin hemizana hian aria chil katumani chumdangang thobin trankana tura chuan athile thina atopa chuan ka tankai ve theita
zan rei lam to a chuan kalomu hil seka chuta chuan ke pen thomang tak hi ka ria ngai that lo na nei lem lo chuan ka in thing hara kama mei eng china chuan mi te re te mai samkir be be te hian mi lo en reng mai ni chu ka phu te uzok nge nge a eng tin min ti chuang lo ba ke point eng tin ma ka ti lo bok kanin en tok mai ni chuti lai chuan muang chang hian ram hnoi thim lama chuan ka hmola reng chuan akal liam ta dai maya apian le mel vela kha chuan patling than kin to mel puma se ate em mai thong aliam nuwa chuan mak tak mai hlawna chuan miron mana mei chu watua bel so sobin mutpo mu hil ngam to lo chuan kameng tlai war ta thak mai ni azan le apo mei hol chu vil kala du wang chuan arialu le ka du sia ama zana thilpa ngai zan lo kalo tong bok nen omdan chu ka thiam lo kher mai le zan tira chuan ka zok thli thlaya zan rei takpo vil ngam lo chuan ka chhak dewa lo pa te ne na riak chumi te omna lama chuan ka han chho be taringot mai ni thlam nei tu la chuan zona milo zo sek le ngala ani po chu ka thil ton te chu ka hril ve boka makati ve khop mai rammi an tiang hi i mo ve ni don chu ati ve ringot bok rammi kan ti te hi ram hoi chi khat tho nge an yanga siam tu in ke mani ang thowa siam ni zo kang le an pian phung phu lo hian thom te hi an chua theinin an na soi le ze la enge in riat le in ngai dan ni ve le siam thara thil ton mak he thil hi thil theng tak tak ania atong tu ngei po hi anatam ve a chuwang chuan an phalna kala lo bok nen khoming te ro karon ta lang lo mayanga tunagron saitur khuai hian nu parek indang nim hi anoma pa jok chu siam tharania an pui chuma engi ni nulian thatak bun eng lampang mi te chuan khopuya omni se nulaman tamni theidurani hi anti ve sap sap thinania kumni velani nei nuwa chuan fa pan neya lowa hun chowa pamei pa tan chuan mi te nei ang nei ve du chuan thatha mi alo thonga ya siam tharapo alo tura chuan mutbu le bu phai nen ain pulut ve daroi mai ari te a chuan ariak lu chu anum ve lo bok nen ama te chau chon ram choriak ta arialu zan khatna chuan engma thil dang lama tong lowa ma se zan ni na tang chuan ram hoi lo wa thoman tiang kha a hreta fo maya an thingki thluk lo ma patling til trial ze to tur au trial ru aru thom te chu a hre ol lowa atu zinga la an nu ma bingel point engma amui na hrengai si lo hemitum hian apu zon te silai chu arialu pui ve nge ya na tho atu le ma wang chuan engpel man mai na khosa lowa ti chuan thingki thoma hre thin po ngaya anei chhoviu to tia chuan zan kha chu alo pia mual putan alo pom mola chuan sial in si thom ni om tak chu a hreta chu zat chu ala hriat ngai lo ni bok nen makati ve hle maya anin si chu mi tam takin an thira an tran zong an lo aw ni om tak hian mi pui ni om tak chu an lo aw ri ve hul hul mai boka amak chu ti ngei mai re lo te a chak jok chu anom ta ni ngei turani alama chuan aron in phei ta buan maya abuk lam chu ron pan ngeya hriata wang chuan asilai chuin abuk tu la chuan lo ding ve tok maya thompo lo nai zela asilai chuan ka nge in ring chuan alo in ring to hle maya ma se athang kor ruam anron in thleng ta tia chuan thom chu are ta tiak mai ni chu are chiang tuk chu angai te chu thalo rum zoka mi pui tam tak au thom le sial in si thom ni ngei tur are rual chuan leishik sham zong po an re ngal duk thei are ngel ngai chan nuwa po thom reng a hriat tak lo wang chuan buka chuna luta amut san vele tamai ni hemizana hi chuan engma thil dang lama hriat chun zom to lowani sial in si thomang tak a hriat atanga ni na vela chuan tlaya ana thok bang a ho nuwa chuan ala ma ve de bok nen varit zan riak vel ka tur zong na chua ka thui ve taka kal nuwa chuan varit nu pa in nai te maya lo phut hiang chu muwa an pani chuna kap thata lo maya a ka abuk lampan chuna kal thangal sok bok buka thleng trep to tia chuan abuk bulvel ninge ya hriat atang chuan nutling tap hliam hniam thom chu hretamai ni chu
a thom hriat chuan a thong anga niang a kal lai po chu ding ve chot maya uluk zo ka ngai thlau chuan a buk ngei ni na hrebok si ngai thazon lo chon buk lam chu pan zela tuma mu ba nei bok si lo makatin a hoi mai ani ome har sak na em tok lovin lo chu wa zowa minol pui lo wa ta an buai viu line ani chu ol thong takina oma lo ten hala bule thai dang chi ten thla ka siam thara bu po thangi mai lo walai angin arama chuna riak lu talim lo wa bu po an lian viu to tia chuan a tham sang hnuya chuan son lung hi aronin chek bum ta thun mai ni chu asak main son lungom na a mu si lo nen mak chu tinge mai tham son ngot donin buai thla ka ti ve deu sia upaten an du lo thilani ti hrema se in son lawa son lung chu lai bo ve ka tum ta zo ka son lung chu a chek cheta vek maya ma se ngai bel thei turin an fa kumpola tling lo chu nat lok na po em lo chu na bo ral taringot mai ni mi te chuan siam thara son lung che wangan nga ya then khatin thil theng palve mai ani hanti boka nang ingai dana ni vem le pile pute sele sang hi dikvek lo ma se athendik na chen hi ong vele tla thina lo ni tin makle do mai chu fa wang ron thoa bu po antul zum chho chan tia chuan alo zat ve do na chuna bu chu leya potlu tu omang mai hian an pil bo zo ve maya bu kung tu nu ma po mu tu ro mai lo an ti ani an lo nei na ram kha ram huai hauram te hani an ring rum mai pulian gunga thil ton he thil hi atak taka thleng ni in he tiang hian atong tu tong kamang hian karon dale mai don ani he thil thlenna hi kumsang hajakwa somkwa mai kha nia ser siram nei kumani kanu chuan no pui min lak pui man ma se anaw pa ya fu chi alo wangin ke mai nu ram thlawin kariak lu ta kan lo hi ser si lui kam mai omania ser si lui hi khodang ne na kanin ri na khuwa wang ri kham sa ni kan lo hi midang lo tanga fa nu tu ka omani lem lo wa amai ro chu kan nu dam sam lo kom rei deu wangin nu ram thlo tu ra kariya lu le ro hi chuan kan ri te hi chuan lo thlo chu an lo zo duak to hlom kan zawla ma chuan ke ma chau riak lut ka ti na ni chu soi kai lukila pa me pa ni chuan are thei hi na me chena le mi pa na zong deu tho kan tho nga ya mi rual hian kan se ve man lo ni ber mai hemi kuma po hian in lama tangin chame tui thaing ma ken tur ka nei lo bok nen kan kho thenom ram ser sira le lama chuan thang ka kam thina kan kho thenom lam hian ser siram lam hi an ron nei thlen zen lo wangin ka me khop chu ko ve le mai thin nu sham kan thau chana nu pui po mi nuwa zo kan boka nim chu ka tran lai ai chuan ala lian lu tuk lo wa ni chu asa tha thin bok nen lo tho chu so rem takani ka chaw ngai hau lo wa ni chuan min dai ngang thin lo zo kani lo ka tho zo a chuan luya chuan kain bol mai thina kain bol zo nuwa chuan ka thang chu en ko in thlam na ma chuan ka pheile mai thin tum khat chu kariya tanga ninga na nia ka lo tho zo chu ser sia chuan intifai turin ka chowa lui ka thenga ka tui khuatina kain bol mol lai chuan ka chak deu lu ka tang chuan thingron chek ri kau thom chu ranoma kan khomi ni do no ti chu ka chiang hlea kan kho thenom ram lama aram nei tu te lam chu an ni ka ring dewa in bual zo thuain chumilam pan chuan ka thang chu ken chhomol bok opo alo ok ve nuala thomom na lampana ka thang ken chhomol lai chuan thinghar lian pui mai hian miron teng ta sok mai ni chu thinghar ron chuan lam chu thingchek thomom na lam chu ni ti po ka chiang viu mai chumilam pan chuan ka kal thuaya ma se thingchena nu mai mo mishing nu mai mo eng ma om lo wa angai na hrelo taka ka din de oreng lai chuan thinghar chuan miron perle pop mai thin ma se khoilam tang ron chuak nge ni ti ka hriat lo wangin ser si chu dai kai thuain ka thlam lam chu ka pan ta thor maya ka thlam ka ba thlen chuan thlam nan thla ka tang chuan mai zel zuk pa chuan thom om na lam chu ka thli reng mai ka thli reng lai chuan thinghar hi mar em mai hian aron thlok fuang maya
mi hring pa ngai tan ti thei ni reng karing lo ken reng lai chuan chulai ser si kama chuan mei hi aron te se ta mi hring pa ngai ti ni karin lo wang chuan ken ulu khop mai mei chu aron alian ta zela reiwak lawa chuan luidung chu aen tapup mai ni chu mei eng chu mun takin keina thok le khata mei engina aen china chuan chiang tak mai hian mei che pakhat amalama naw pum ran mai chu aron langta mihring pa ngai nen hian danglam na reng anom lowa amai ro chu aron lan dan chu makati deu wang chuan fiazo ka en thi thlai le pho chu thain ka hria o chu ka va po du hal mai bik lo kain tak ring nuwa chuan mihring pa ngai ni thei ka hriat lo wangin kan awa chunu po chu aron hoi ngal zat bok thlam lam aron kal du chon kan awa ani po chuan thlam lam chu aron pan ngal mai boka katui khuatlin patling om thleng vel chu ron dai kaya nei so ang reng tak chuan thlam lam chu ron pan ta ni tu hnu ka ngai toilet hian mechia naw pom le ngal khatiang emazan thima kal thei te kha makati ang reng hle maya ka thlam ron nei do ta ka chuan naw pom chu trap nga ka naw chu aron oi pa lo bok ka thlam ko taron thlen chuan thlam kong ka chu ka hona atui ron dai kai na kha a ho ve karina wangin mei chu na takin ka chema tap chaka chuan in hemro turin ka titani chutianga mei enga ron omta ka chon thil mak tak mai chu ka muta chunu chu pakhat ma chona ho ei lowa ka mulai ngeya tui om thleng do na dai si khania thamaron thlen chona tak sai mo akorai mo pakhat ma a hu tlat lowa sersi luile ka thlamin kara chuan ro na huna omlo te chu a hrechiang bertu te zinga mi kanisia amai ro chu a mel in thlashung dai mai le a chau mele ma wang chuan engthil ma chu ka zo du lowa reiwak lo meya anin hem nuwa chuan choi chu ka siama cho chu ka nei ta ni cho kan ha nei khama chuan aron ham bai maya an muta chuak te chu ka hai mot lo thlama chuan an munna chu ka siam saka kero nam thak lama chuan kamuta thung zanlai pel nuwa po chuan kalamu hil thei tlat lo chutianga eng mongai to ka men ring lai chuan ka thlam hnoya chuan no sen han trap ngak thom hi ron ri chuaka ka chakanu fa mu te chu ka hanena danglam na engma omlovin tui tak chuan an mu boxi thlam hnoi no te trap chu no te tak nge nianga thil dang jok ti vel te chu ka ngai to kai zela atra re ta ke ma chuan zuk fiang e chu ka du ta ni mei cher chu ka chikaya thlam hnoi lam chu ka zuk pan ta thlam hnoi ka zuk thlen chuan engma ka zuk mulowa chhole mai tamaken herlai chuan kami khwal nu fa te mutna zon dap oi fual pol mai chu ka muta chumilam chu chiang zo ka en tumin kan naya an mutna zon dap chu alo kul puk maya ba ka dap noi ka kham thing chu pahni lai maya za chu lo thlia ka haram ria ka ngai dona wangin tia uluk taka ka saka thlam chu chemai mai thei ni lo ti chu ka chiang viu mai azat lia dana le andap ko na dana chuan adel to chu arit ve hle ni ti chu achiang maya kai ngai to har zoka ka thlama umte chu mishing pa ngayan ni karing ta haulowa trideu tak chung chuan thlam lam chu ka pan chowa thlam chunga chuan ka lu thuaya ma se khami te nu fa kha anlo to reng lo khatiang kho parit kha chu ka hriat lawan chhuwa thei kha karing haulowa mei chu kanun tha lauru angreng tak chung chuan meilum chu kai tlai war taringut mai ni ram huai in fiam ka mu he thil thlen na hi lare lowa kho pakhata thil thleng mak dangnam ve tak mai hi karon tar lang ve don ani then khatan chuan ho win langma se adang dai ve ma wang hian in tar lang ve don te atong tu tong kamang hian handa le mai la kan khuwa hi thingtlang khote takte mai kongpui tha poina anatlo pona larei lo takani nain man ta to zirna war ta khuwa kan nia no pang school kalhun la ya hi chuna re thiap thin nu le palam hian zirna hi an warem thina wangin zannama no pang wak vel po mu tur hi anom ngai me lova amai ro chu no pang lamin sikul lama exam an zo hi chuan khola ya hi no pang hi an tam thei le thunga ahun toy te a hi chuan nu le palam po an fa te an chhuwa zalian thiam ve viu thin ani kumsang ni som kha nia
กุมจันติรสิกุลลัวกุมตัวว่าเอกซัมเจ้าหุ่นลายังคาลนี่กันขัวสิกุลช่างปนงายเตอินกุมตัวเอกซัมจันเจ้าเวเลตาเนาปังจานมาปนโตปอันตำเลวิวโตกันนี่ฮีขชุงกงเปียงชวมตำนาไลตะกอมานียบรันดาเฮียนบัลกันคายบกเนนชวนจำเฮียนเนาปังฮีกันกดเวลาชวนอินเพียมนั้นตะกันรันมังชีนะเนาปังอินติดรับอรันจวลเกานั่นเลยอันอินเพียมเจ้าตุยอันรันดำนับเบรกันนิชีนะจุ่มขัดเจ้าจิงดารงาริกมาเดวันนี้ขัวเจ้าเองจังเจ้าที่อาชวนกันกดอาจเนาปังจูอันรันอินเพียมาอันหิมไม่เลยงานกันนู่นเองชวนตูฟ้าที่ตักเนียงโมตัวหนังจิงอาตีนกันสวยดูนะอาไม่รอจนหิมมาบางชวนว่าหาวโมกันตุ้มฉันแล้วว่ากันนูป่าชวนขมาจังชวนกันง่ายขากันนุยดูเละสุกชินให้แต่จังเฮียนขวาลิมาเพียงเฮียนเอาปังฮีอันนี้เพียงตาจีไม่ชีนะกว่าเพียงไอเดียมเราบางอินตูฟ้าเต็งเงินนี่พวกกระชวงแล้วว่าจันขัดจูกับพนุนเอาปังจอกสังเตจูอังขสิกจุดลุนลุมายาจันขัวเดือดทัวกันอินบ่อยปุ่นหัวชวนจิงลำดาทุ่งเวลาจนมุฮิลเวตามาเซโคละเอ็นรัวเดือดทัวชวนกันกุตาจนเอาปังโฮจูอันรันอินฟิยมเลตากันพนุตำเรามุเดวหลลจูอันที่หารังตีกันเราเดวบางอินมุนตังเราอินฟิยมรีตัวรับสิลตูรินกัทวะกงกากะหนไลโปชวนอันนัดเชียนหนักเงมาเซจุดเตียกงกากะบะหนชวนตัวมาเร่งอันเราอมเราว่าอันถมโปจูอะไรเนวิวเงมักติรุตักจงชวนอินช่วงนมาชวนกะลุดเลตากันนูบุลาชวนที่ลมเจียจุกะโซยากันนูปนถมจงจูอาเชียเวทวางอินมักจูติเวเลไม่ชูนเหล่านี้นี่เล่นหนักกันทกะนี่จุกันวุยเลี้ยงเวเลไม่จานเหล่านี้ปนชวนเราปังปนโตจูไม่จุกป่าชวนกะเอ็นริงไม่จุดาชวนตรงจิงอากุตาเรนฟิมชินตีนจบบีเกมปนเราชวนอันไว้ชวนกันเบียมาเซเราปังเขาชวนแค่นี้จุกันนี่เราตีนมินช่างตัดลมอันนี้ตัวตรงนี้ยังอาเซียชวนหัวนักการโกลไทยพวมโซอินระวังเดียกันโจเลนัวโปชวนตัวตรงนี้ฟิมชินจุอันเสียเราถอยมินช่างเลตานี่กันฟันุดำเราปวดเสียเดือบกเนนจันมาสลัมกันมิงเรเวบกเนนกันมุมาเลมายาตัวต่างบกินจิงมาตะการชนกันกุตาชนเราปังโฮจูอรันเชียเลตานักไม่เล่จันมาสลัมมุดกันคำเราว่าบากะตัวนาวเชียงเงินนี่ติเสียดกระดูวางินกระเทาชัวกะปนเราปังจูเฟียงไอตุมินกงกาจุกันหงะมาเซอามาจิงังบกชวนตัวมาอันเราอมเลตาเรากุตาชวนกระชัวเพียกันขบปูรัวละทังกัมเอ็นตัวรักกัลตัวสุกันกดกัลเปลตัวที่อาชวนกันนาวะเฮลัยนปังอินฟิมข้าตัวฟ้าติงเอมุนิเลตินกันโจตาอันนี้ชวนนปังอินฟิมอันอมกับวันเชลโอเวตินมิรันช่างตัดหงมักกติเลมายากระเสียดส่วนละนิฮันติโดนิละทุกตินอันรนมบากะกันนุ่งเงยปอยนักเชเวบกเสียมาเสติงเงยนัตกอมเลวบางชวนกัลุสันเลตาริงอุดไม่นี่จานารอนนี้มาสนายตัวบกเนนนบังเชนขัดินมาสุนตานาอันติอันทิลทาร์เนเตนันเก่งชัวกะเฮมิจานเพฮิจุจันดังจงไอนันตัมวรันดาบังทั้งลำหินป่าชวนมีปนเอาปังสิไลลำเก่งอินุงกัวลเวลเลไม่เชนเอาปังหันินกายโคเวลเตจุกัทฮีเริงะกัทฮีเริงนายชวนกตกันบูเจมมันมาจังะนปังดังได้ตักปักขัดมีเราเอ็นเริงตัวจุกะหันมัวกามิดจุหน่วยถั่วกินตูฟังเงินนี่เสียตุ้มชวนกันเองนะเมลจุกมุจียงวิวนัยตูฟังเงินนี่ก็เสียถิดลัดลบว่ามักดกไม่นปังดังเขาชวนอันหัวเบลงเงอบุลุกลุกันกัลโปชวนอันเบหาลบว่าอันหลานเปลกวลเวลไม่นี่กันนูจุกันนาวะกันนูโปจรอนชัวกะนุยขี้ไลนปังขี้ตูฟังเงอิเชมีเลมตีนปังอมนลำกันกอกจูนปังเร่งข้าเราอมเลตัวลบว่ากันนูชวนคอยขี้โมตีนก็โกนลำช่วยนะนุยอโบได้ไม่กติดตาริงุดไม่เนี่ยกันนูชวนอิมิดไว้นี่ยังตีเลนช่วงลำรูจูรัวละเคปชวนก็มิดไว้นี่จุกรินเดววางินอันดินนั่นมาชวนก็หันชาวว่าอันดินนั่นไล่ตัดโซอันเราหูเดวดุกมายานิรันเอ็นปาอวันโบเซมบันโปโซอันเราหูดับเงมาเซขานูปังเร่งข้าอะไรนั่นเลยตัวเราว่า
thil mak ve tak chu ni zana rei ma chuan in chung lama chuan ka lu ta kan bui fanau te hna chuan ka thil ba mu le chu ka soi du ta lem lo atu jinga fiang ei tung chuan ka muwa ka ve bo ka niang da thum bor vela chuan ka thoba tap chaka chuan ka thuwa tap chak bang ong tang chuan pon lam chu alang chiang hlea ka thut deuh bang nuwa chuan khuwa po chu ron wara tum tran ta niang pon lam chu ka thli ran to kan kom chak kong lam tang chen no pang pathum in tia tok em le mai fang inang tlang tak tak chun ron kal chuaka an chal chu pongin an to khum chu a thui hlea an bek chu sei ve takani an lu un chu a thing hle maya an samla chu a phir zong hin a to vek mai bok a ro em mai boka thing tum chu an vor ka nga le thlen ma chuan an ngal tak mai hin an pe thina kalo trim oi thei amai ro chu na chu an ti ve hau lawani ti ria tak mai hian an pe dual chun an nuya an khek tur mai bok kan khono pangan ni lo ti chu ka chiang ta viau maya tin mishing pa ngai dik tak an ni lo ti po ka chiang viau ani an than na chu atam em mai le ngal ka bun nai dewa an ron in fiam phei chuan an rim chu na takani thodle kan ti mai hian an vir mur maya an hlim em lai chuan pusaya chu man modu mai hian ram noi lam pan chuan aron kala ma se amu velawa ba ka an thom chu a hre velo ni ti hriat mai hian akal tlang bu mai an ni chu an hlim em lai chuan jing tong train khom dar chu ron ria an kal kiang zui ve ta ni kanu ne na ka thil mu te khril chuan kanu chuan an lawang reng hle maya khuwa war chuan kan bu jem kila chuan cross lem chu siama atar tawa mai om zia nei chu ka ring chi alo ma se mak tak mai chu tiang cross atar nuwa chuan an ron lang le ngai ta hau lo wani kan in lua kha he kan in lua hi kum sang ni bor vela khan kan lua ain hi lian lem lo wa konga na changa lavak lawa omania harun pani le chauka oma ma se badu mero pona kalnga ya omania ain sakda ni hi erse bangkhania huan lama tu beroma tin kongka puiba ka hian huan lama chuana hian kongka pui tho omboka ma se helam hi chu kan hong wak ngai lo thung harara changa hanen hian asai de ut maya in pani moti po ol takani ahun lai hian kanu hian sarkar na thok bea kanu kha na sang tak thok ani big lova quarter mo hi thil na mai ni lova an department a thil ti thei deuh chinin an lo deuh vek thina wang khan awang ema ti chuan hein maldin lian tha tak mai hi kan mu ta hlau mai le alom po kan lom khop mai min walo umkual sep to thin kan nia kanin lo to te a hian boina chu kan nei lo ma se anei tu te hano ve thina wang hian kan zalen lo deuh ni hian kan hre thina chutianga mani inang mai om theina han mu chu alom po kan lom khop mai arang lam chuan kan lo lu ta ngala amun chu anuam rawin kan thenom tur te po an fela a cheng turate kan tam lo sim bok nen harasan na em on lovin kanin thiar lu theya kan lu tang poin thadon chu avei vele to ome nikha chu thil mak de mai thleng tatlat mai le zana hian ui hi kanin lu thlang lam thei hai kung bok de omna zona hian an bau chu mai thina thil mu nei ni om tak hian an ngur chur mai thin ma se kan han nota an kalson le mai thina rei lo te an rea anu dewa anon kal khom lea angai te bokin an ron om le thina chuti yang chuan zan tin deuh tho mai chu ui chu an ron bau reng thina enge thilom zia kan la shelo bok nen ninom lama chuna kal lek zok thina kan mu thil ma zong chuti yang chuan kanin not ring mai thina ni tung khat chu kau chia inauma zanlaya azung tur a tho chuak chuan sitting room lama chuan mishing ni om tak kalphe fu mai hi muwa misuran ran lu te motin athil munar ma chuan atlan phei ngala ma se tuma mu turanum lova laupo lausan lo amakero ative hle ni ome chuna po thom hi om zeu thina achang le
เจ้ากลมาชวนมันนิอมตักเฮียนรองบอลรีนิอมตักเล่จอมเมหันชวนสาวริบอร์บอร์อังเตชัวตะทิลนุกเรชุยแต่กันเชีนะกันไว้ในเองกิมไม่เจ้าอ่างยังทับเองมาดังลำหูตัวรำลว่าอามักตีไม่เหล่าเจ้าตีไงนะว่าก็ลว่านี่เบเรกันนิลัวข้าอาช่างที่หันใส่ตัวเริ่มชวนอาทิตย์ตัวทายหมอทิลมาหันใส่ตัวข้ากันเรชุนจอมไม่เหล่าว่าทอมิรอเรียตัวเฮีอมเดอเริงทุ่งจุมขัดเจ้าจันไรโตละมากันมุตโตนัวเฮียนบุงเบลตาดารีกันเสียวัยนเพียตัวกันพัดชวนเองมาบุงเบลตาอมเร่งกันว่ามุจวงลว่ามักติเดชวนกันหอยกัวสู้กันมูเลตาริงุดไม่นี่เฮมิจานาเฮียนเองมาทิลมากันเรียชุนจอมตลบนี่จันขัดเจ้าจันไลดาร์ขัดเวลฮันิโตโอเมกฎหมายเฮียนสีตุยคุรเวงผู้มินกันตันเลียนเหล่าเตไม่เฮียมาเนาปังในกันรันบุลเตนอันตีบอลโลนานตีนกันหงกัวละหงนะถิงโจในโซตกติเลียกตัวน้ำตีเชียตักไม่เฮียนอัดเลียกริตามุกไม่เลยจุดโทมาจวนกันหาเจียงลงง่ายไหมวรันตะไลกันอุนะกันชัวกะกันเทนมเตโปจวนโทมจวนเสียอันรันชัวเวสับบอกมาเสเองมาเชียมกันหงน้ำมันรัวเชียมหัวตัวจูอมเหลาชิมจุมิจานจะจงทมจูกระเชียงบกเนนกะเหลาเวเดวันยังมุดจูตุยดูเหลาคบไหมไว้ขัดจูกันนี่เละกันมากป่าฮิขวจังอินกันนี่นาจวนอันรันจินะอันรันแทงเวียชูนาจวนจุเมเวเลยตัวรินกันอูฮวินกันบาจาร์ชนะตีตัวเรมเอมอมเหลาบกเนนทีวีเอ็นมุจจัลปะอันตีไม่ลายชวนเจ้ากลมาชวนเกลงะชัวตะจุมทอรียนเสียอันเสียลวินชัวชวนเมียนรันลูเตมุตีนทอมอมนลำจุอันว่าเอ็นทัวยะชวดลายชวนเกนยักนิอมตักหินหัวอินจุงซีลิงฟันการเรนกันฟิตโตเราอินตาร์จุอติตุมูไทยซีลวินอโลเวรกวลจารไม่เหล่านี้กันนี้เราลุตุกจุอัตเรจูนมายะอันนัวอันเสเลดานชวนเฟนวิรไลค่ะกันมากปากขานมุนพินอันโฮลดิ้งโลกะอันนัวชวนอาเรเวตไม่นิโอเมกันนี้ฮีอโดยจีนิเวียอัตุกเลลมาชวนอปัสสลดำเหลาบกเนนอโหตักงาลมักไม่นี่ทิลมักเลเดอุปขัดโจจันดาร์สมโชเวลนิตาอินกัชริยากันชวดฮีเลริงซีเมนัชูนันียอินฮีอันลุยเวเดตัวบกเนนชวดขิการจังเตปินดันลมาจังเตชวนฟังมีร์เลียนเวเดไม่ดุมหลังปังเล็กฮีอันจุยชวกงัวยอติรักชวนกันไงสักวักลว่าอันบอมดูเดไม่คอยมุลายชวนอมนี่ไม่ตัวรักันง่ายตั้มตักกันถัดบกตุยเตกันเลยมาเสอันเรพาจวงโลอันสันเลียอันรันอมเลทาวเซละอินช่วงเลเวลาชวนอันบอมดูตัวระโอมักฮะเอาอมกันเสียงเยอะลว่ากันอินช่วงเวลกันบีกวงเงียนปอยหมู่กันในไงลว่านี่กันเชนอมเตปกันสิลเงียอันนี้ปอยตีไงนะวักชวนเสจวงลว่าอันนัวเพจชวนมักตีเฮียนกันเคลียร์ตกไม่ชีนะเฮงรันหนุ่งอันรันเชียอันรันชัวชินโนอันเรนูจังเฮียนอินาทอมอมชินจงฮีอันเรตาวังไม่กงเลลำจงตักชวนอคหรทักโจกันนี่เฮกันอินลัวเฮียนกันอมเรียงเริงะกุมงาดอนกันอมนัวอินดังทะโจกันมัวบางอินกันชัวชนะตูนาโปลุยเวโตตักอินฮีลาดิ้งเริงะอามุนกัลเปลจังเฮียนมานะทิลกันตนเด็กฮะมินติเชตชัวกรุมชินอันนัวกันเจเลดานินข้ากวดตร์กันนัวมาลุกอาคานนูปริขียนอันเอาลัวโตชีนะอันป้าฮีรุยเร่งชีนันนี่อันนูเดวัดชวนอันอูฟปานมปุยอันติดูดาชีนเลนิโอเมอันนี้ลาฮีป้าฮีนบรัลสนะอาปเตตนูป้าฮีอันไงสักมันเราไม่นิลวินอันติดูได้เมมชีนันนิโอเมทิลเขาเตวังนันฮาวเริงะอันวอชีนบกะจุดยังเร่งหุ่นมังรัลชีนอันนูฟบาจูอคงไอทากินอันนุนปนิงเลชีนันนิเงยังนิขัดจูอาปเตรันโหจูรุยเลมายาอินาโลบาลินาโลนกบกสีเอรองบอลวินอินเคลินเราช่วงได้มายารอลทาร์ติตะกะอโลเลงช่วงจูหลายตัวตะกะอินจูรันเทงจักมายา
apate zuroi thinrim chuan atuar thei talowa anin hawa kutpo hemitlaya hian athak na hle nge ni zara chuan naw churu ka chuakin heinom na pia luka sarkar building an sak thara chuan awain ok lumta ni heno panghoi thak tak thang nge hi asang ani tin thenom khobeng te chuan min hril puswa ka hi adam thatlai po chanchin nga tak mai pati ti thiam le a thian te poina an ngai na em mai nia adam lai tang to chanchin nga tak an hiang tho hian amboral nuwa po hian soitu ti tam tu ber ani le ta thobani amboral nuwa hian atha moni in soi hi an tam khop maya ma se arin tla ka ti deu tlema zong chau hi karon ta lang do na he thil thena khuwa hian keini po tun thleng hi kan na chenga chutiang bokin pusua ka tu le fa te po an na ve ga wangin an chung ten an lo hriat bal tak hlawin mi poi soi theina te nia an ming dik ta kero karon thup sak do na ni tunan ming karon ta nan tur hau hi chu an ming takaya ming dang karon da mai ani e tun ma deu kumsang kha zakwa samret panga chhawel khani tain ka ria Mizoram kho pakhat barmaram ri teplama thingtlang kho pakhata putar tar chhebe to tak mai pusua ka thain lar chanchin an soilui chu hetiang hi ni pusua ka hi anupuina boral santoa anu nen hian tu le fa po an nei ve nu la ama hi mizaidam lem lo le thinram tak tu le fa te poina an ngai na lem lo ang chi khania wangin atu te ho po hian an ngai na vak lowa anin hi kho chung ton tir lam deu chua chong lam deu hleka omania akum te tam chho ve tak zela chuan na po athok hlei thei to lowa baka athat lai dewa khan thing thu puya lo na ache suala narum thok thei chi hani ta lo shim shimani athi don nei tang hian mi te ti tia tang hian soi se pakai chho chana atha chuan atu le pha te chu akan kol zau zau thin nin an soi bok mita monia in soipo anum zela chuwang chon pusua ka chuan mi te mit meru ka hlo tran ta khop mai le anat na chuan ne tiala ama po asopropin zun le ek takngial po amain ain thiar thei do lova engkim boi pui ngai na chho chana khol khuwa atu le fa te po anin cha khom kim thokhat viu to ni tlai khat chu zanria par hun to hian anmak pa chu huana anekina chuan in thiar turina kala chuti lai chu thlasik lai ni to wangin khuwa chu athim deuh chul to ek tuma thotring lai chuan pusua ka nge mai chu anin hnoi china chuan ading run chu han moa amak ti chuan amit chu anwai chot mai ngun zo kanin le po chuan mu chu tu dang ni lovin anpu pusua ka nge mai chu ni boxia ti chuan in thiar po ngai sak to lo chuan ain hasok soka in lampan chun han kala ma se heta hi chuan pusua ka chu ahan mu to lova ina chuan tlan lu thuain azan ria ten eya anu pei bula chuan thil mu te chu hrila ma se amul phau thla ke tin anti tlang thang du talawani voi khat chu atu te jingami mi pano pang velve to tak mai apu chanchin ngai ventura ranjin ve chu tuma pindan chunga anum lo line ama chuna baluta chuta chuna pu chu tubelam hoi chuan alo thu hoi wa upa mai bia po belem lo chuna chuak ve le maya apu te ho bula chuan apu om dan chu wa soya anni po chu pindana chun balu thuaya ma se ni chu amma an kalsanang ang khan alo lamureng sia an naw chu an han kowa aron mu chuan alo thuna tu ber po chu alo la in hong renga a thut dan te po chu hanjir vela chuti la chan pusua ka chu amutna chuan chaw hle e ti lo chuan alo munui sun mai ni ome chu chuan ti hlawin an tu pa chu atlan chuak ta dei mai ni tum kha chu in pui ngak tu atu pa chu apu ji om deu wangin zana a thian te na leng vea hemi zana hian ruwa chu asur cher reng maya a leng chu ruwa chu na dang tareng mai zan rei to lama chuan ama chau chuan anin lampan chuan akala chuti lai chuan anin le an thenom te in kar kongre lai taka kal lai chuan apu o nge mai chuan aron awa akal lai po chu ding chot mai
alo chuan lam nia hriat ngoi renga alo thlir wa lai chuan akal to na lama changi mai chuan apu o chuan aron aw le ta heta hian aw hriat na lam chu a han en thuaya apu nge mai chu alam pan chuan aron kal bai sui mai chu han muwa lau bak lengin anin lam pan chu na tlan ho ta ina thlen chu na chung te po an lo mu de ovek to a lau ta hle niang chu ama po mungam lo chuan amut bu chu la chuaka chuata apu chin ngai ben ron kal an mi khol ho bula chuan amu ve tarengut mai ani ni bela liam le tia chuan an khotlanga chuan pusua ka chu soi hatakaya a chan po engdang ni lovin zan khat chu an thenoma mi pa ber chu zan reya amu hil thelo chu tho chuaka varanda bela chuan thleng noya mejial zoina hoi kwal pau mai chuti lai chuan pusua ka te varanda chuan mi tuemo vei hi aba muwa apa te tuemo mu thelo wak vel ni mai tura ngaya angai sak zui vak lem lo mejiala zu zo trep tia chuan in lam chu aba hoi phe le khera chuta chuan varanda vei chu tunge tiwa muta pusua ka chu antam lo melang chi puchung chuan alo ding ngoi reng maya alam lo hoin lo thli reng chu ba muwa ain reng lai chuan alamakal turati ni om tak hian alo hui zau bok nen a hlau lu tu chu a tre chuak thut maya in chunga chuna tlan lu thuaya zinga an thenom ten a thoman hriat thu te han ron soi nak mai zebreng du bik lo chuan alo hril tamai ni ome chu lo soi tar zelin pusua ka thla chua thu chu alo tlang thang ta ni chu tianga athla chua thu atlang thang fo nuwa chuan pusua ka po boral ve ta mak tak men he tinga boral nuwa hian mule soi engma kai lova thate tein anom chhodon mo hanti nuwa chuan zan khat chu an kho har nem tora ron riak tlangwal chu a tre chuak thut maya a chanan zo chuan a chon tha cha wangani thua soya ma se mela chuan hlo nei mel chu aputlat mai bok atu zinga chuan ain pu chuak te bok nen a nuan soi le dana chuan a zan mulai kha pu chuak a khan alo thli reng chu han muwa chu a tre chuak ka lo ni zan khat po an tu pa chu zan rea ek chuakin ati hara anekin hi mizopa ekin ang kha niya ain thiar zo anin lampana chho chuan apu dam lo rum chua thomang chi kha ria heta hi chuan kho harin riak po anom to lowa ina rang takina tlan lu thuaya thompo a hria chunjom to mai lowa amu hil don suar tia chuan apu rum thom bok chu hreleta an tap lama wa hoi phei chuan thleng ron lu tina a chun noya apu nge mai chu mau chem thei an siam hum ron chung chuan alo thurun chu aba mutamai ni chu a hlau lu tok chu en kho ngala ain kho chu amu hin zuya atu ka anu bula soya anu chuan an pa bula hrilein man nai an ti dan thinang khan ponchia mutin anin chu an han hel kuala chuta china chuan thom le thilmak an mur an hria thin po chu are ve ta ni kapu hilton kumsang khazakwa samriat panga kungvel khania kanin dana changpon kumsom ni don chu lo liam ve ta fa hi nei ve nual maila an chang hi kha deu wangin au palam ten nupi pasal an ne hun to po chuan fasen kan la poma lelam zong tak chuan kan chang chiat lo pha azia ve viau mai kanin dan tira kanin ngaya khan kan la ta chara kanin chu kan thom tha zeu ti lo chu kan la sa thale tami alowa awng rop ve tran to bok nen tlemin kan lo hul har ve deu to boka in thar han puwa ve te chu a hun viau to ni ni khat chu kan kho ma lamram kan kho mun hlui thin kan khuwa tanga lalu tuklo phuinam chezol kan ti thin mai bor ve la chuan thing zai tur gi tumin ka kala kanla daidar lo lamani bok nen thing pok alo lian tha to hlong viau mai ka thing ki dur chu choma chung zet chu ka zong kuala thing ki nan kar khat tha je chot hun kain pe boka ka man mo lem lo bani chofa ma rita chuan ngiau thing mar tha je tak mai phit som pani tum ni vel chua theina om tur vel lian nu tuklo la nuam tur thau se chu ka muta kalung chu dung viau maya ti chuan chungiau kung bula chuan cho chu ka phak zui ta hala
ka pha khama chuan mei te ka hanjule te a chumi nuwa chuan thingki tur chuan ka in bua saya ha khatem pokala bun ma chuan ka piamaya chuan ar khuang ri le al thom hi ka hrele thina atira chuan enga ka ngai ran lo ma se chuar khuang chu aron nai tial ti chu ka hreta tlat maya silai ka keng tho bok nen han ka mai thei ke dina wang chuan kana tholai po chol me chan silai chu ka lo chu ta ni chuar khuang chu kan ve phe ta tham maya pen som ni po kala pen lo wang tia chuan ka pia lai azola chuan akele amul among thleng chuan arang chi mul nei ma se atak le lu chu mishing pianang taka si chu ka ba muta kamak ti le ka phuna salu tuk chu ka tre chuak hiam maya ka thil mu chu ar lo ni ta po ni se ar lian tak chu ni ve renga mishing po lo ni ta se te chhelu tu kan ni lo wang ka thom chuadan le kauria te chuan ka ti a hredon ti chu chiang renga ma se ka ve ti hre om poina lang lo ba ka kap top mai don amoni chu le o ti ka ngai tu chuan ka thiang lo ni ka ring ve deu box si ani la chuan min ti na tum na engma nei mel poina si lo ba min ti na tum chuan ka panga atum san lo chuan ka tina lo wang tin ril ru chu ka siam ve ta top maya rei bak lo nuwa chuan ara le lampan chuan azuang phei ta nul maya a ke niak vel ka ba en chen chuan ar ke niak ngei chu ni box sia ma se atak le lu kha mishing ang box sia ke hian mu thiang lo hi ka muta ni mai lo mo tin ka ngai tua ka hlau thong thar khop mai ti chuan thingpo ki zom to lo chuan ka ho tanal nal maya in ka thlen chuan kan pui phanau te po an lo om thap to mai ti chuan aril run wam lo deuh chung chuan kan muta zanla ya chuan khulai li de wa chuan trap fei thom ka hreta kamu hil thelo bok nen ka ngai chu a thalo tak zet to ni nakin da wa chuan kan kom chakpa pulo ma chuan ron kai thowa kan kho chung lai hol de wa pinu toi boral tho chu miron ril ta ni amak chu ka ti hle maya hemi nuwa hian engma ka tong zui talem lo na in ka thil ton chuan in zomna ne lo chu ka hrelo wa ni kha thil theng ve ni ya amakero ka ti ve khop mai kan thian dun thil ton ma changa motor lo khal ve to thin kania pathian zara ka hrisel na tha tin ka motor khala pianga hian ka hlo bak thil dang phu tel ka nei ngai lo wa min chhor to tu te po hi keima na tul dang le eng mo wang ka ban sa ni lo chuan tu man min la ban ve ngai lo wa mezial te chu zuwe thin bok mai la zu ka in ngai lo wa mirin po ka hlo viu mai ke po chuan min rin ang nge ya an rin ti lo tling chu katum ber alani ve reng thina ma se tum dang engma ni lo motor khal bak lo suang tu ngai ta lo chule enganga hun rei po khalila driver senior kan ni thon top maya ke ni ai motor khal nu nung point in le lo ten dina chung koin an khosa sum do na chi sang nen an chenuam viau to mai hangai to le chang hi chuan driver la khun lai zong she pha ka atak ne tong ve to kani boka khang hun laya kanula nol zo zai te khan tuna pasal fanau ne in sang ten chang hlom to an then te phei chu an motor te hial po ka khal sak le to ni kalo phing ma deu lo hi chu khen chhir wong thin tuna chuan motor khala le thil thona mirin ka hloem ringut mai zong ani hi driver senior to tak niya chu tiang motor khala kala lai reng chon vai khat chu company pakhata hian somna chu ka tong tanul maya driver tur ngau hi chuan mi hi an som zen lo ba chu tiang ran som ta chu kalom view mai ka hlo po a tha thokhat view dona in ngai to boiler po talo chuan kalorem te ve ngal mai reng boka ka hendi minatan chuan ka thian pa zawa ka te tanga ka kom ka motor khalna pianga ka hruai min zui kol reng thin buk chu ka hruai le ta aril ru hi chu huai deuh selang zong tuna po hian keima ang thowa motor khala mi na anrin hani to nge yang ma se ama hian atasang ngang si lawa tun thleng hian kan lein zui ve ta zel zong ani hi nura then khat phei chuan tlangwal alani reng chung hian puzo anti lui kher zel thina ani la hi athin hi rim thei em mai le ngal
ti chuan kan na thona tur lam chu kan pana karil ru te chuan motor alo om deuh nual chuan ka thian pa chu driver pa ngai angalu tir ve mai thei kain ringa motor chu ka khal tran ta ni driver danglo om te chu ke ai no pang fe no ni hloma mi chu ano za thiam ve khop mai thakhat vel kong lai le thil dang eng mo te kan thon huwa chuan driver pakhat chu banga chu ke chon rem changa kala kan pu te na chuan ka thian pa zo tan chuan ka soi saka tun ma kan hun man dan te kan sei zel phei chuan zawa chhor ve mai po chu an rem ti ta a motor khal anen le nuwa phei chuan an lung chu a thlu ve ngang mai tlai khat chu kan manager chuan home pipe aizolami la ka ngai thomin rila kong te hla tham deuh wangin kan thian duna kal mai tu chamin tia keni po chuan har sat na em kan nei hran lo wangin kan hrei lo thu chuan kan lo chang ve maya ti chuan tlaidar thung vela chuan kan chuak ta darkar khat vel kan tlan nuwa chuan champhai kan thleng thla chote kan neya choi khama chungai zo lampan chuan kan tlan thlale ta kan motor hi lian ve deuh bok nen kan tlan chak em lowa atu jingdar yel vela chunai zol chu kan thleng thla ve ta ni longran lo na alo rei ve ta bok nen karinai tak chun ka chawa tun ma zongin aizol te chu mani chu kan khal thlen zak point enga ma kan ngai lobania tuna lem kanin khal chok chungpon kan chaw ta em mai chu makkati angreng viau mai nilengin kanin lota kanin ti fai zo bek nuwa chuan reilo te kan han mu seka kan motora mu thei silowa han mu zok po chu kan hial lem lobani tlaram da thum vela chunai zol chu kan chua santa hemitlai takhi engti jiang nge moni zembo kan pela tang chuan champhai sumo chakdeu deuron tlan ti lo chu motor dang han to tur chu an tlem viu maya lelam zong tak chuan tlana sot viu loi boxia makve deu chu ni kan tlan sot ve deu boka daruk vela chuan keifang kan lu chowa hotela cho te kan ya ti chuan kan chuak zui le ta dar som vela chuan dulte khuwa po kan pel ve le a chutia dulte kan pel kem khatvel kan tlan man orang tia chuan kongkol zawnai dewa hian kan motor chu kan te dinga junram te kan thira motora kan hanlut le chu kan motor chu anung thei ta reng lo mai a chan ria ta har khop maya a chia hi siam thiam lem lo mai la a chia chan le a chelai omang hi chu ke ai hre tur hi anom bi kher om lo pe ma se kan han en kual bek nuwa po chu motor chu a chian lai om reng mu tur chu om lowa han start kan han tum le po chuan han nun tum na hi nei e lowa zan rei to sia mechanic han ko tur chu hreven wal mai la chu tiang zan ria chuan hanin ko na chi zia sang ni to si lo zon ne na chuan ta hian riak mayang tin ria mai chu ka ti thlota ni kan mudon tran chau tia chuan khuwa chu aran tur khui maya khualum bok nen azia viau hia tin motor sita chuan thu chung chuan muthil chu kan tumta kamu hil tur kamai mi chin dir lai chuan engemoni chu karil ruwa cha ran lut zut maya chiang le zuwa ka kan motor chena lai tur amang te kan ngai tu lai chuan chu huna chuan thom ri ei chu om lowa are hena re tlok mai chu tiang ta kam hun ria chuan kan om ngai lowa mundanga motor kan ria changpon zana chuan leishik le zanama chuak chi sawa samri chi che thin te chuan kho harte an ne ve thina ni nga ya zanin zet zong are henare tlok mai zong ani chutianga karil ru kalo kum molmol lai chuan motor hnung lam chu khoi tu nom ni om tak hian aron rile rap thina motor te chu aron nging le lai zela chu ve le akabula thu ka thian pa chu ka kai thowa motor seat nuai kanda range pakhat chu ka peya ke driver side atangin ka chhuwa kanga nang khamilama tangkhani chuak don nia ka tia arwal chuan kan zuang chhuwa ka motor hnung lam chu rang tak chung kan thleng phei duna ma se engma kan mulo chu mai chu ni lowa motor hnung hut vela po chuan nu ma engma mu turam lowa motor seat a chung kan phei le ta reilo te a motor hnung lam chu aron rile that zela nichin maya engma kan muto lowa kan hum pai phorna chen le suidang in ponri nia chuan kan ngai maya ma se re dau nuwa chu motor chu aron soi chele talup lop mai le ka thiam pa chuan hrebe se tin ka kai thowa
ka thiana ron han nuwa pu chu motor chu aron chele lop thin ti chuan wachua lo khoina mani chuan na taka hawa atul chuan khoi chui mai tur chon thuthluk na chu ka siam ta motor kongka pakhat atanga chhuwa rual chu kan tuma kan tlan chuak le ta engma chu kan va mule ta chuang lo bani chu tak chamin ti hlau zuala lo khoi om se bahawin anlo porte ni phei chuan ko thil thakila tia kan lo hisab te kha engma mu tur chu om dalowa athom na dani ro chu ngai reng si chu tak te chuan teri la fana kan hlau lu tuk chu motor si ta chuan kan zuang lut le ta ni chin maya khodorem em te kha tuna chuan thla chu alo engbial ku maya khuana chu alo thiang huk mai bok nen kan thil ton le boruak hanin lumlet kwal vel dan te chuan ngai lam ti thalowa motor si ta kan lo tangari lo te a chuan motor la chu aron le tuar to mai atopa phei chuan kan thil phur chu anna zo chuang lo bang te in chua po kan chuang ngam to lowa thom chu revak lo hnu a re ve ta ni muthil kan han tum leya zan po are viu tamai kan mu hian zui ta jinglam da thombora chuan min be tu an ma bang chung ka har zuk maya motor kong khar chu aron beng ri dot ni hian ka ria motor ju kan honga tu ma reng ka mulowa kan chak mai koroma chuan mi pa pathum vel phun sep thom ka hreta haram ria ka motin kan kugrai maya chiang nu tukin thil ria chu ka nei jinglam da thum vel ania turam riak ma chu tiang huna chuan an ti lawang ti chu ni motor kong khar chu ka khara re lo te a motor le chhevela chuan phun ri le sep thomang chu ronom thana chuta tang chuan kamu hil to ilowa khobar don nai thleng chuan chung thom chuan min chen chil taring maya khuaron wa hnuwa chuan thom chu re zui ve ta ni ka thian pa chu rang taka kai thowin motor tang chuan kan chuaka kan han en kwal fe hnuwa po chuan engma kan mu chun zom tak lo wangin kan tho chu aweng deuh hok mai motor chu start kan tum le china thaim emai hian anung le ta hlu mai le thilmak ve deuh chu ni ti chuan mechanic po ko zui ta lo chuan tluang tak chuan kan tumram chu kan thleng ve ta kum tam tak motor ka lo khal ve to a accident te hial tokin kong laka han ria ve chang te po kan ni thina tin motor chian lo tum te po om ve thin ma se khamjana ka thil to nanga mak ka ti le ka hril hai tumang kha kana nei le ngai lo wani